Awle, tun tumah chuanin ka thil vei ve em em mai, Aizawl khawchhungah pawh kan hman dik loh fo thin traffic rules rawn sawi ve ka duh a. Hei tuna motor kan hmuh lai ang hianin he motor hi a ding a, tichuan a hnunga miten min kal pel rawh se tih a duh avangin a signal light hi a ti eng vet vet a, hei hi kan hmu ang a. A nih dan tur dik takah chuanin hei hi eh. Vei lam zawk hi ama side lam zawk hi a pe tur a ni a, Traffic Rules of the Road Regulations 1989 tuna Mizoram ina traffic rules a hman mekin a sawi dan chuanin hetia ding lam tuna motor kan hmuh lai ina a pek dan ang hi chuanin ding lama a kawi dawn huna a pek Ding lama a kawi dawn huna pek dan tur chauh hi a ni ta a, min kal pel rawh se kan ti nih chuanin vei lam hi a pe ngei ngei tur a ni a, hei hi kan hriat pawlh fo thin a, motor kan khalh a nih pawhin two wheeler kan khalh a nih pawhin kan ding a, min kal pel rawh se tih kan duh nih chuanin Rules of the Road Regulations 1989 ina a sawi dan angin keimahni size lam kan dinna lam kha eh kan pe mai tur a ni. Keimahni size lam han tih khanin ding lamah pawh eh kawng ding lamah pawh khan kan lo ding thei a, tah khanin keimahni awmna lam lam kha signal light kan pe tur a ni tih kha eh ka rawn sawi ve duh a, hei hi ka vai em em a kan pek sual thin avang leh kan tih sual a kan hman pawlh fo avang hianin driver tam tak te pawh an in an inhnial thin a nih chu hemi avang hianin chuvang chuan hei kan hriat atan ka duh em em a ka rawn ti chhuak ve a. Kan lo tihsual lo ve ngei na turin kan lo hre theuh dawn nia aw.